lei duh tan Khawthanga Realtor tha deuh mai a awm a, in lei duh lam chuan Khawthanga hian rawn lawm zel rawh u. Zuar duh tan pawn Hei vawiin chu inleng ropui tak Zaithiam Christy nau nuta Dennis-a kan nei a kan huan thlai vel te mi han en dik sak vel a he nau fel tak Christy Zaithiami nau Dennis-a hi a nuta pa rawn leng hi chuanin a fel cheng vawng a tuk hi kan ina rawn luh tawh hi chuan thil hi a check up hmasa phawt zel a kan thil hi umm a sa aw ti ti hian kan thil hi mi han check sak phawt hmasak mi han check hmasak phawt thin a a fel a ni a Dennis hi chu ka duh sin hmeltha zo hminga tet lai te chhun reuh a ngo ver mai a. A ni ni a sai tia ni bawk chu i va en leh zel a ni te a han en kual vel a umm hei ni kha i hmu em a chungah nge awm a hnuaiah a chungah a va han fel enge thlawhna hmu leh tawh Kan thlawhna kha hmu leh tawh Dennis-a aeroplane a ti. Nakinah Dennis-a nen Tahan-ah kan zin ve dawn. A pu mama hnenah kan zin dawn. Bye bye. Aeroplane kha i hmu ami thlawhna kha thlawhna kha i hmu ami a pu mama hnenah kan zin dawn mi tahan ah thlawh sava maw a phi school hi kal a sap tawng chawi tawng a tha dawn lo tlat mai aw thil dahna a nih kha. Awle vawiin chu zaithiam Christy nau Dennis-a kawmna kan nei ve leh anga kan hnungah a u zaithiam em em Christy kan kawm tawh a Dennis i rawn leng maw vawiin school in chawl ami kan in kha nuam em. A paruata kha chhang la, a nuam em? I tlangval hunah i zai ve dawn em? Zai ve dawn lo maw? Vivian-i kha a tha em? A ni maw? Nangma baby lai hi ang em ei. Oi oi oi, a mut a chhuak a nih hi, Lal Vivian-i hi. Enge en aw papa pic a en anih hi papa pic en maw a hmuh nawm em a mut a chhuak tawh aniang Christy hi a zai thiam bawk a a naute pawh a awm thiam vek a nachin pawh Lal Dennis a chapal kha ka ti fuh hlei thei lo a a hre nghal mai a ni a naute awm dan pawh a thiam vek he nau. Christy hi fel lutuk a zai thiam mai ni lo nau enkawl pawh a lo thiam Christy va lo fel ve i pi te kha i kawr ti huh pal maw aw accident pal ni kha tawh Dennis rawn leng leh rawh aw i pi thu kha awih la i pi thu kha awih la seat belt hmasa la i pi kha a mit te a meng hlei thei loh kha eng lutuk. Christy hi fel em mai Sunday ah a zai record tha deuh kan tui ang tun tum chu Bye.